Awle, hei Pathian khawngaihna leh zahngaihna kan dawng a, vawiin ni Sabbath ni ah online inkhawm kan han hmang ho leh thei a, a lawmawm ka ti hle mai a. Vawiin nia online a inkhawm lo chhimtu te zawng zawng in zavaiin Sabbath chibai ka buk vek cheu ni. Awle hei tunlai kan ram dinhmun a a him lovin a dam lo hle mai a, kan hriat angin Mizoram lampang pawh ni se a Covid 19 hri leng a hma aiin hei tunah pawh a rawn hluar zual leh a, a veng hrang hrang te pawh lockdown a han ni leh chuah chuah mai a, pawi hle mai a, tin chu bakah a state hrang hrang hei keini kan chenna Delhi ngei pawh ni se lang a zia awm lam kan la pan hlei thei lo a ni a, amaherawhchu eng pawh ni se Tun ang hunah hianin hetiang harsatna manganna ten min chim lai hianin kan en tur, kan thlir tur Isua Krista vawiin niah hianin a ni tih kha hre thar leh ula. Vawiin nia kan thu ngaihthlak ho tur thupui atana ka rawn thlan chu Lal Isua kan damna tih a ni dawn a ni. Harsat manganna, lungngaihna, hrehawmna ten min phuar vel lai hianin kan damna, hlimna min petu, thlamuanna min neihtirtu chu Isua Krista a ni a. Vawiinniah hian online a sermon lo ngaithlatu zawng zawng ten kan damna Lal Isua rinna mitin sermon kan ngaihthluak chhung zawng hian lo thlir turin kan han inchah hmasa a ni e. A hmasain Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Zawlnei Isaia bung 45 chang 22 kan chhiar ange, Kawl kila mi zawng zawng te u ka lam lo hawi ula, chhandamin awm rawh u, kei hi Pathian ka ni si a, a dang reng an awm lo. Tin, kan inkhawm kai hruaitu khanin min chhiar sak tawh a, engpawh ni se kan chhiar nawn leh ang a, He Bible chang hi ka duh em em mai a, ka innghahna a ni bawk a ni. Zawlnei Mika bung sarih, chang sarih leh chang riat zovin, Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang a, ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang. Ka Pathian chuan min ngaithla dawn a ni. Aw ka hmelma, mi diriam mai suh. Ka tluk hun chuan ka tho leh ang, thima ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni ang. Tha ka ti em em mai chu chang sarihna a tir thu te hi kei erawh chuan Lalpa lam ka en anga ka chhandamna Pathian chu ka nghak ang tih hi ni. Vawiin niah hianin kan en tur leh kan nghah tura chu kan chhandamna, kan damna Lal Isua Krista hi a ni tih kan hriat nawn leh atan ka duh tak meuh meuh a ni. Tin, Hebrai khuamite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung 12 chang khat leh chang hnih i lo chhiar leh ila. Hebrai bung 12 chang khat leh chang hnih. Chutichuan chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tihnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh Tifamkimtu lam chu enin kan hma a intlan siakna awmah chuan chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hma a hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin Kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. Helaiah hianin rawn chang thlan bik ka nei a, chu chu enge kan tih chuanin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma a intlan siakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u tih hi ni. Kan rinna leh kan rinna siamtu leh tifamkimtu Isua Krista hi kan thlir ang pawimawh a ni, kan en a ngai a ni tih kha kan hriat nawn atan ka duh a. A tawp ber atan chuanin Chanchin Tha Johana Bung khat chang 29 kan han chhiar leh ang e. Chanchin tha Johana bung khat chang 29. A tukah chuan Johanan Isua a hnena a lo kal dawnin a hmu a, tin, a sawi a, En teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw. En teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw, tiin Johanan Jordan luiah khan Isua Krista baptisma chang tura rawn kal kha midangte a lo kawh hmuh a, En teh u, Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw tiin a lo kawh hmuh a ni. A chhan chu enge kan tih chuan Johana khan kha Isua Krista kha a hre chiang a, an damna tur, an chhandamna tur, an sual laka chhandamna an hmuhna tur, anmahni chhan chhuaktu tur, an damna famkim a ni tih Johana khan a hmuh avangin kha Jordan phai ruamah khan mite lo mite hmaah khan Isua Krista lo kal kha en teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw tiin a lo kawh hmuh a ni. Awle, helai Bible chang kan en khan kan Bible chhiar atang khanin Kan hmuh chian em em mai chu kan Bible hian en tur leh thlir tura min kawhhmuh chu Isua Krista hi ni tih vawiin ni ah hianin kan hriat chian ka duh a ni. Kan Bible hian enteh i rawngbawlpui hi kha a ti lova, enteh i natna kha a ti lova, enteh i chhungkaw harsatna kha a ti lova, enteh in nupa inkara i buaina kha a ti lova, Bible in a en tura min kawhhmuh chu Kan damna Isua Krista hi thlir turin min ti ni. Vawinia hianin kan en loh tur thil tam tak kan en a, chu chuan kan nun a tibuai thin a ni. Chuvangin vawinia hian kan en tur dik tak kan damna Lal Isua hi lo thlir turin ka duh cheu ni. Pathian thuin Johana bungthum chang sawm parukah kan hmu a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan tiin Pathian lehkha thuin a lo tir a ni, a lo sawi a ni. Pathianin khawvel amah avanga an dam theihna turin, He khawvel hi amah Isua Krista avanga an dam theihna turin a Fapa Isua Krista he khawvelah a lo tir a ni. Chuvangin vawiin ni ah hianin a hmasa ber atana kan hriat tur atana ka duh chu kan damna, i damna vawiin ni ah hian Isua Krista i thlir ang u tih hi kan thupui tur a ni dawn a ni. Khawvelah hianin Lal Isua Krista ni lo hi min tihlimtu a kan mamawh, kan damna a awm ve bawk e. Mahse heng min tihlimtu a kan ngaih, heng sum leh pai rohlu in leh lo tha te, heng tiang te hian chatuan nunna min pe thei lo, damna tluantling tak tak min pe thei lo a ni. Amah erawh chu vawiin ni ah hian hei hi i hre thar leh ang u. Heng khawvela min ti hlim thei ve tu a kan ngaih a, hlimna min pe ve tu te chu awm bawk mah sela, heng te hi kan tanna chhawkna ang lek an ni. Damna tluantling, tisa leh thlarauah damna famkim min pe tu chu Isua Krista chauh hi a ni tih vawiin ni ah hian kan hriat ka duh a ni. Chuvangin chu Isua Krista chu kan en tur, kan rin tur, kan hawi lam tur a chu ni tih vawiin nia online inkhawm a he sermon lo ngaithlatu zawng zawng te hian inhriat chian ka duh tak meuh meuh a ni. Vawiin nia hian tidamtu Isua Krista, kan damna, kan rin tur, kan hawi tur, min chhandamtu Isua Krista lam thlir theuh turin ka duh tak meuh meuh cheu ni. Awle. Rawngbawl tu ropui tak mai thuhriltu Lalpa an tih hial thuin Spurgeon-a kha kan hria ang a, a pianthar dan hi a mawl mang in a ropui ka ti khawp mai a. Spurgeon-a chu tum khat chu London khawpuiah ruahpui leh thlipui a tleh laiin khawlaiah a kal a, tawmhimna tur zawngin a tlan chhe kual a ni. Thlipui leh ruahpuiin a nuai a, chutianga tawmhimna tur zawnga a kal kual velna ah chuan biakinn pakhatah hian Spurgeon-a chu lut hlawl mai a ni. Tah chuanin biakinn ah chuan min lo inkhawm a, speaker chuan thuchah a lo sawi mek a ni. Tah chuan Spurgeon-a chuan a a tan tawmhimna awm chhun nia hriat avangin a tlan lut ta sa sa tiin inthlahrung tak chungin biakinn tlar hnung berah chuanin a thu ta, thusawi chu a ngaithla ve ta a ni an ti a ni. Tah chuanin an thuhriltu chuanin enge lo sawi kan tih chuan nichina Isaia bung 45 chang 22 thu kha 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 lo sawi a ni. Kawl kila mi zawng zawng te u ka lam lo hawi ula, chhan damin awm rawh u tih thu kha speaker chuan pulpit atangin a lo tlang au pui a. Tah chuan an speaker chuanin chulaia a hnung lampanga tlangval rawih-ina a nan huh hliam mai rawn thu lut ve chu Kha lai tlar hnung bera tlangval pawh kha Isua'n a lam hawi a, chhandam a awm tur chein a duh che ni tiin a va sawi chhan deuh kher a ni awm a. Spurgeon-a chuan chu thu chu lo la fuh ta em em mai ni chu mak deuh maiin. Tah chuan Spurgeon-a chuan rinna mitin Isua Krista chu han thlir ta. Kalvari tlangah a tan a damna turin, tisa leh thlarauah damna famkim a chan theihna turin Isua Krista chu Kalvari tlangah khaikanin a awm a ni tih chu Spurgeon-a chuan chu biakinah chuanin rinna mitin a han hmufiah thiam ta le, chawp leh chilin chumi hmunah chuanin a piang thar ta a ni. Thuhriltu Lalpa an tih hial khawpa rawngbawltu ropui tak Spurgeon-a pian thar dan hi a ho lam ang viau na chungin a ropui hle mai. Vawiinni ah hian keini pawn rinna mitin Kalvari tlang i thlir ang u. Min chhandamtu Isua Krista kan damna famkim chu vawiinni ah hian thlir turin ka duh tak meuh meuh cheu ni. Spurgeon pawn chu mai te chu ni piantharna chu a va han ropui tak em. Vawiinni ah hian piantharna ka chang tawh emaw la chang lo emaw Piantharna ka la chang lo a nih pawn rinna mitin Kalvari tlang thlir turin ka duh che ni. I tan Kraws-ah Kalvari-ah Isua Krista khen behin a awm. Piantharna i lo chang tawh pawh a nih pawn thlarau nun ro leh chawai awm a nih pawn tui hnanna pe theitu tur che leh chakna pe theitu tur che chu tu dang ni lovin Isua Krista tho a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian Isua Krista hi kan en tur, kan thlir tur, kan hawi lam tur chu ni tih vawiin ni ah hian kan hriat nawn ka duh tak meuh meuh a ni. Kha Spurgeon-a vek kha tum khat chu England-a khawpui pakhat Crystal Palace-ah rawngbawlna a nei dawn a ni. Tah chuan an hun lai chuan tunlai angin sound system tha leh ropui tak tak te a la awm lo va, crusade an neih hma chuan an inkhawmna tur hall-ah chuanin a thiante pahnih sawmin a kan inkhawmna tur hmun hi enge Kan sound system te that leh that loh te i va check hmasa teh ang tiin a thiante pahnih a sawm ta a ni. Tah chuan mic chun han check vel a, tah chuan a thianpa pakhat hnenah chuan thianpa nang he lampang a kil lamah khanin ding lamah nang han thu la a tia pakhat kha a ni vei lamah thu la mic hi kan check anga mipui lo kal khawm te tan hriat a nuam dawn em, ngaihthlak a nuam dawn em, a ri an hre tha thei dawn em tih kha in lo ngaithla dawn nia tiin a thiante cha a ni. Chutlaiah chuanin mic a han test naah chuanin thu ho mai mai sawi lovin nichina kan chhiar tak Johana bungkhat chang 24 thu kha Spurgeon-a chuanin a rawn sawi ta. Ente u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw tiin a han sawi a ni. Tah chuan a thianpa hnenah chuanin a han zawt a, He tlai vei lampang kila thu hnenah chuan khat lam atang khanin a ri tha em? an ti a. Thianpa chuan a tha lutuk e, a fiah tha a ti. Ding lam lo ngaihthlak leh tan an han sawi nawn leh a, Ente u Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur chaw tiin an han sawi leh thin a. Ding lama mi hnenah chuan an zawt leh a, Kha lam atangin a fiah tha em? a ti a. Tah chuan a thianpa pawh chuan a tha e, a fiah tha khawp mai a ti. Tah chuan a tawi zawngin sawi ila, chumi Crystal Palace-ah chuanin rawngbawlna hlawhtling tak mai an nei a, mi tam takin Isua Krista lal leh chhandamtu-ah an rawn pawm a ni, an ti a ni. Tah chuanin a hnu kum tam fe, kum nga kum ruk a vei hnuah tum khat chu Spurgeon-a chu kawtthlera kal laiin tlangval pakhat hian a rawn um ta, a rawn um a, tah chuan Spurgeon-a hmaah chuan a rawn ding a, Rawngbawltu Spurgeon a i ni em? tiin a rawn zawt chawp mai a khawlaiah chuan. Spurgeon-a chuan mak a ti khawp mai a, Aw ni e, a ti a. Tah chuanin Spurgeon, chu tlangval chuan Spurgeon-a hnenah chuanin ti hian a ti ta an ti, Ka pu, min hre lo mai thei a, amah erawh chu kum tam tak liam ta, kum nga kum ruk lai a liam tawh ang. Crystal Palace-a rawngbawlna i neih tum khan a piang thar hmasa ber ka ni ang tih hi ka ring ngam a, chuvangin ka lawm em em mai a, chibai che ka duh a ni, a rawn ti a ni. Spurgeon-a chuanin, A ni maw? Ni e, khami rawngbawlnaah khan Pathian Thlarau Thianghlimin hna a thawk a, rawngbawlna i lo chhim a, i lo inkhawm ve thin a ni maw? tiin a zawt let a. Tah chuan chu tlangval chuanin engtin nge chhan? Ka pu ka inkhawm ngai lo, a ti a. Spurgeon-a chuan mak a ti leh zual ta a ni. Inkhawm ngai si lovin piang thar hmasa ber ka ni ang i ti bawk chiah, i nge awmzia ni? a ti a. Chu tlangval chuanin, Ka pu, i la hre rengin ka ring a, kha hall-a in rawngbawlna tura sound system check tura i thiante nen in rawn kal lai khan mic i han check a, Ente u Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw tia in sawi lai khan ceiling chhungah thil siam tha in ka lo awm mek a, kha thu khan ka beng a ver em em a, ceiling chhung atang chuan rinna mitin Calvary tlang chu ka han thlir a. Ka sual kalpuitu tur, chhandam ka nih theihna tur leh damna ka chan theihna tura Isua Krista Kalvari tlanga khenbe a awm chu rinna mitin ka han hmu a, chu chuan min ti piang thar ta a ni, a ti. Spurgeon-a chuan mak a ti a, ropui a ti em em a ni. Tah chuanin chu tlangval chuan a sawi zel a, Chuvang chuan alawm ka pu, inkhawmna ka tel hman lo, ka tel ngai lo, mahse a piang thar hmasa ber ka ni ang ka tih thin ni, a ti. Spurgeon-a chuan mak a ti em em a ni. Chu mai ala ni lo, chu tlangval chuan Spurgeon-a hnenah chuan ti hian a ti leh zel a, Khami atang khan tun thleng hian min tidamtu tan rawngbawlin ka hun leh ni ka hmang ve a, vawiin ni thlengin ka inchhir lo, ka hlim em em a, ka lawm em em a ni. Chuvangin chibai che ka duh ni, i hnenah hian lawm thusawi ka ba ni, tiin Spurgeon-a chu rawn chibai a nih chu. A va han ropui em ti rawh u. Ceiling chhungah khan rinna mitin Kalvari tlang a lo thlir a. Isua Krista Kalvari tlanga khenbeh a awm chu a han hmu a. A damna turin chhandam a nih theihna tura, chatuan nun a neih theihna tura Kalvari tlanga Isua Krista khengbeh a awm chu rinna mit a thlir a. Chu mai te chuan kha tlangval kha ceiling chhungah chatuan nunna a neih tir a ni. Vawinia hian he online sermon hi i pindan chhungrilah i khumah pawh i lo ngaithla a ni maithei e. Camping chhawng i luh kher a ngai lo, revival meeting ah i tel kher a ngai lo, i awm hmun tuna i lo ngaihthlakna, i khum atang pawh khan rinna mitin Kalvari tlang chu i lo thlir ve thei asin. Chumi ah chuan Isua Krista chu khai kanin a awm a, chatuan nunna i neih theihna turin Isua Krista'n i tan leh ka tan a nun a hlan asin. Vawiinni ah hian rinna mitin Isua Krista chu i thlir ang u tih hi kan thupui ber a ni. Ani chu kan en tur, kan thlir tur, Chhandamna leh damna min petu tur chu ni tih vawiinniah hian i hre nawn leh ang u. Vawiinniah hian i rilru hahna te, i buaina te, i natna te, i inchhungkhur buaina te thlir lo la, in nupa inkara harsatna in neih te thlir lo la, Covid 19 hrileng avanga i sumdawnna buai ta te leh i thil tum zawng zawng a fail tak vek avanga i rilru natna te thlir lo la, vawiinniah hian i thlir tur dik tak chu Isua Krista a ni tih vawiin niah hianin ka sawi tel duh a ni. Sualin a delh beh, mahni chakna a tho thei tawh lo, thlarau nun ro leh chau, rawngbawlna leh kohhranah pawh inhmang thei tawh lo kan awm a nih chuan vawiin niah hian rinna mitin Kalvari tlang i thlir ang u. Chumi ah chuan damna a awm a ni tih vawiin niah hian ka sawi duh a ni. Thlarau leh tisa a damna kan neih theihna tur chu Isua Krista chauh hi ni tih vawiin niah ka sawi tel duh a ni. Chuvangin ka unau, online a he sermon lo ngaithlatu zawng zawng te ka chah duh cheu. I awmna hmunah khan he chatuan nunna hi i nei thei asin. I thlir tur, i hawi tur, i en tur dik tak Isua Krista hi lo en turin ka duh cheu ni. Mi tam tak chuan kan harsatna kan thlir thin a, kan manganna, kan inchhungkhur, kan buaina, kan sum leh pai, kan retheihna, Kan manganna te kan indelh beh tir thin a ni. Nimahselang kan thlir tur dik tak i thlir ang u. Baptistu Johana khan kan chhiar tak ang khan mipuite hnenah khan Jordan phai ruam mawi zia te thlir tir a tum lo. Tin, amah leh mah inchawi mawi a, khawvel sual laka chhandamtu tur Isua Krista baptisma chantirtu tur a nihna kha khawvel a bula mipuite hnenah khanin Hmuh tir a tum lo. Nimahselang hmuh tir a tum zawk chu tunge kan tih chuan sual laka min chhandamtu tur kan damna Isua Krista kha midangte pawh khan hmu ve se a duh a. Ente u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw tiin mipuite hnenah khanin a kawh hmuh a ni. A chhan chu enge kan tih chuan Johana khan Isua Krista kha damna min petu tur a nih zia a hriat chian vang a ni. Chuvangin vawiin niah hian unaute u, Kan damna Isua Krista lam i thlir ang u. Isua Krista thlir loh hi, Isua Krista en loh hi buaina, harsatna a ni tih ka sawi duh. Mathaia bung 14 chang 22 kha i lo chhiar lawk teh ang. Mathaia bung 14 chang 22 he thawnthu hi kan hre lar viau awm e, amaherawh chu kan han chhiar nawn ve leh reng reng teh ang. Tui chunga kal tih a nia, Isua Krista tui chunga kal thu kan hmu ni. Chang 22 atangin kan chhiar ang e. Tin, mipuite chu a ṭin tir vel chhungin a kal hmaa ral leh lama lo kal hmasa turin zirtirte chu lawngah chuan. A luh tir ta nghal a, tin, mipuite chu a ṭin tir hnuin ṭawngṭai turin tlang lamah chuan a han kalin a kal ṭawngṭai turin tlangah chuan a han kal hrang a, tin, tlai lam a lo niin chutah chuan amah chauhin a awm ta a. Chang 24 ah, tin, lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a, thliin a ni lo zawngin a nem avangin tuifawnin a vawrh a vawrh ta a. Tin, khawfing chah dawn laiin dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan a. Tin, zirtirte chuan amah chu dil chunga ke a kal an han hmuh chuan hmui thla a nih sawh tiin an thlaphang a hlauvin an au ta vak mai a. Awle, helaiah hianin Mathaia, chanchin tha Mathaia hian a lo ziak a, Isua Kristan rawng a bawl lai khan, Mipui a ṭin tir tawh hnuah a zirtirte pawh lawngah a chuan tir a, ral lehlamah lo va kai hmasa rawh u tiin a zirtirte chu a kal hmasak tir a ni. A pa nen inkawmna, a pa hnena thlarava chakna la tura ṭawngṭai a duh vang a ni. Fianrial nun Isua Krista hian a ngai pawimawh em em a ni tih helai atang pawh hianin kan hre thei awm e. Tichuan, Isua Krista chu a pa hnenah ṭawngṭai turin a kal hrang a, Tichuan khawfing chah hun lai a lo ni tawh a, khawfing chah hun chu kan hrehawm e. A zing lampang thim leh khaw eng khatiang ang rawn in hmuh tan tirh dawn kan ti mai ang chu. A thil hmuh sual pawh awl thin a ni. Chutih hun lai tak chuan Isua Krista chu tui chungah chuan kein a rawn kal ta a nih chu. Tui chungah chuan kein a rawn kal a. Zirtir patling ṭhiau 12 kha lawngah an chuang a ni. Bible-in chiang takin a sawi a, Hlauvin an au a ti a ni. Patling 12 awmkhawm hlauva au an nih chuan an hlauh dan tur hi kan han suang tuah a, an hlau viau ang tih kha a hriatthiam thei a ni. Engatinge kan tih chuan tui chungah Isua Krista kha a rawn kal phei a, chu chu ramhuai hmui thla emaw an ti a, an hlau a, an au ta a ni tih Bible-in a sawi a ni. Nimahselang a hnuaiah hianin enge chang 27ah, Nimahselang Isua'n anmahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm hlau suh u, a ti ni. Chutah a zirtirten an hlau a ni tih a hriat chuan Isua Krista chuanin engtin nge a rawn tih le? Thlamuang takin awm rawh u, keimah in zirtirtu ka ni e, tiin a va hrilh ta a ni. Chutah chuan a zirtirte chu an thlamuang ta. Nimahselang helaiah hian a hnuai kan thlan kan chhiar thlak leh chuan chang 28ah tin Peteran a chhang a, Lalpa, nang i nih chuan tui chunga i hnena lo kal thu min pe rawh. Ti chhunzawm ve leh nghal zat a ni. Patling 12 khan Isua Krista tui chunga rawn kal an hmuh khan ramhuai emaw an ti an hmu chiang thei lo, an mit an han nuai a, an hlau a, an mang ang em em a ni. Nimahselang Isua Krista a ni tih an han hriat khan an thla a muang ta. Chutah Petera kha, Petera chu a chanchin hi a danglam ve deuh hrim hrim a, zirtirte zingah pawh hianin a chanchin hi a ngaihnawm deuh bik kan ti thei awm e. Helaiah pawh hianin Petera'n chutah Isua Krista aw a ni tih a han hria a, an zirtirtu a ni tih a han hriat khan, Lalpa, nangmah i nih chuan tui chunga i hnena lo kal thu min pe ve rawh, an han ti ve nghal zat mai a ni. Zirtirte khan nachang an hre ve lo. Chutah Isua Krista chuan a lo phal em em mai si a. Engtin nge lo chhan kan tih chuan, chang 29, Tin ani chuan lo kal ta che a ti a. Petera chu lawng ata chhuk a Isua hnen lam panin tui chungah chuan ke in a kal a. Bible-ah hian thil mak tam tak kan hmu a, nimahselang Isua chauh lo pawh tui chunga ke a kal kan hmuh awm chhun chu Petera a ni leh tlat mai. A zirtir te khan Lalpa i hnehna lo kal ve kan duh, tui chunga kal ve kan duh tihna chang an hre lo. An awm hmunah khanin, an lawngah khanin, an zirtirtu Isua Krista a ni tih an hriat khan an thla muang a, Isua Krista lo thlen hun kha an nghak tawp mai. Nimahselang Petera chuan a lo nghak ve thei leh pek lo. Lalpa i hnehna kal thu min pe ve rawh an ti ve ta. Lawng atang chuan a chhuak ve ta, Isua lam pan chuan a kal phei ve ta. Tui chungah A kal ve a ni tih Bible-in min hmuhtir a ni. Isua pawh tui chungah a kal a, Petera pawh mak tak maiin Isua en chungin tui chungah a kal a ni. Nimahselang a dawt leiah hian enge kan hmuh tak le? Chang 30ah, Nimahselang thlitleh chu a hmuhin a hlau a, tin a pil dawn a, Lalpa min chhandam rawh tiin a au ta a. Aw, helaiah hian chiang deuh maia kan hmuh chu enge ni ta kan tih chuan Petera'n Isua hnenah, Lalpa, tui chunga kal thu min pe ve rawh a ti a. Isua'n lo kal ta che a ti. Petera'n Isua en chunga a kal chhung zawng khan buaina leh harsatna a nei lo. Tui chungah thlamuang takin a kal ve a ni. Nimahselang helaiah hian Petera hi enge kan hre lo, thli tleh te a hmuhin a hlau a ti. Aw, a thiante a en a inti thei deuhin a hawi let leh nge pawh kan hre lo, Bible in chiang takin a ziak tawh lo. Mahse ka rin thu chuan ka ti, Petera mizia leh a chanchin kan han chhiar kan han chhiar atang hian Petera khan khatia tui chunga a han kal ve ta zut zut mai kha a a thiante hnenah khan intih theihna tham pawh tling ve a ni tiraw u. A thiante hnenah a Johana te Jakoba te ho an bai bai khanglang vel te pawh ni mahna le. Aw, tuiah chuan a pil dawn ta a ti. Isua Krista en lova thil danga han en khan thlipui leh tui fawn te han hmuh khan tuiah chuan a pil dawn ta a mang ang ta a ni. Chutah chuan mang ang tak maiin a au ta, Lalpa min chhandam rawh tiin a au ta a ni. Helaiah hian inzir tur pawimawh tak mai kan neiin ka hria. Aw, van Kanaan pana kan kalna kawngah hian Isua Krista chauh hi kan en tur a ni. Krista kan en loh chuan khawvel sualna tuipui fawn ten min chim pil mai dawn a ni. Petera pawh hi helaiah hian Isua Krista a en lai khan tuiah buaina nei miah lovin a kal. Nimahselang thlipui te, tui fawn te han hmuh khan a hlava mang ang a, thlipui leh tui fawn karah chuan a pil bo dawn ta, a hlau mang ang chuan Isua Krista a au leh ta a ni. Chuvangin vawiin niah hian keini pawn hei hi i hre reng ang u. Van lam pana kan kalna kawngah hian ringtu nun kan zawhna kawng cross kawngah hian Lal Isua kan en tlat lo chuan kan tai buai leh thin. Harsatna ten min han chim vel a, inchhungkhurah Natna leh thihna ten kan chungah thla an han zar a, khawvel tukverah kan han dak a, kan mang anga kan chav a kan rum thin a ni. Nimahselang vawiin niah hianin Isua Krista i thlir ang u. Krista nen chuan harsatna hi kan paltlang thei a ni. Petera pawh khan Isua Krista a thlir khan, khang tui fawn leh thlipui tleh kha harsatna nei miah loin a kal thei ang khan, vawiin niah hian khawvel sualna tui fawn, Harsat mang anna kar a leng ni mah ila, Isua Krista kan en tlat chuan chung harsat mang anna tui fawn chungah chuan hahdam takin Krista en chungin kan kal thei dawn a ni tih vawiin ni hian ka sawi duh ni. Ka testimony tawite han sawi lan ka duh a. Harsatna chi hrang hrang kei pawn ka pal tlang ve ni. A depression an tih te, mahni inkhawngaihna te, vanduai bik nia inhriatna te, a harsatna leh manganna chi hrang hrangin ka nun a tibuai thin a ni. Keimah leh keimah ka inthlir chuan beiseina awm lo, mahni nun lak hial chakna te pawh ka nei rum rum thin a ni. Nimahselang chumi ni lova chung harsat buaina karah chuan Isua Krista ka thlir zawk thin avangin Lalpan Chung harsatna karah chuan damna min pe a, anin min hruai chhuak zawk thin a ni. Chuvangin vawiin niah hian kan chhungkuaah harsatna tawk kan awm em? Covid 19 hri leng avang hian vawiin niah hian harsat manganna tawk mek kan awm em? Nupa inkarah harsatna tawk mek kan awm em? Kan rawngbâwl puiteah harsatna tawk mek kan awm em? Kan eizawnna kawngah harsatna tawk mek kan awm em? Kan unau inkarah harsatna tawk mek kan awm em? Inchhungkhurah natna in min tihbuai avanga harsatna tawk mek chhungkaw hlim thei lo kan awm em? Vawiinniah hian kan thlir tur Isua Krista i thlir ang u. Khawvel tukverh a kan dah chuan e, buaina leh mang anna hlir, thlamuanna reng a awm lo he khawvelah hian. Nimahselang kan thlir tur dik tak Isua Krista thlir ila, chung harsatna tuifawn chungah chuan Krista en chungin hahdam takin kan kal thei dawn a ni tih vawiin niah hian i hrenawn thar leh ang u. A dawt lehah chuanin ah hei Mizoramah chuanin Pastor te hianin bial zau tak tak te an nei thin a ni. Chungah chuanin bial fangin an kal a ngai thin a, motor in a luh phak loh te hmanlai chuan a awm thin a, ke a thui tak tak an kal ngaih chang te pawh a awm thin a ni. Tah chuanin tum khat chu pastor pakhat pawh hianin bial fang turin a kal chhuak a ni. A, a bial fan tur a kalna ah chuan motor in a lut thei lova, ke a thui tak a kal a ngai a ni. Tah chuan ruahpui nasa takin a sur a ni. Chutah chuanin ruah a surna karah chuanin lei. Zawh kai tur a nei a ni. Thingtlang khawte tak te a ni ngei tur a ni. Tah chuanin motor kawng luhna a ni lova, lei pawh kha tunlai anga lei tha leh changkang tak a ni lova, hetia hruia an thlun insawi thei ang chi kha a ni. Fimkhur ngai em em mai chi kha a ni. Chungah chuanin zawh kai a ngai a ni. Ruah a sur nasa bawk si a, ruah sur avang chuanin tui kha a lian a, hnawl te rawn la a tui kha a nu but but mai a ni. Tah chuanin pastor chuan bial fang tur chuanin an chhuak ta a, chu lei chu zawh kai a tum a ni. Nimahselang, lei chu han zawh dawn thin a, lei chu a sir tawn tawnah chuan vawnna chun vuan a pen li pen ngan pen an kal phei a, lei hnuai lampang tui lian phul but but mai, ruah sur tui tam tak avanga tui rawn liam pum pum mai chu han hmuh khan pastor kha a lu a hai tlat mai a, kal thei ta lo a ni. Tah chuan a let leh thin a, engtin nge ka kal kai ang aw? a ti a. Ruah lah chuan han tih lampang a nei der mai si lo. Lui lah chu han en a, a kuang a rawn sang telh telh mai a, lui lah chu lian telh telh emaw tih mai tur a ni bawk si. A bial fan tur chu kal thlen ngei a duh bawk si. Pathian hnenah a tawngtai ta ringawt mai ni. Lalpa, hei vawiin nia bial fang turin ka kal chhuak dawn a, Hun rei tak atangin he khua hi ka tlawh tawh lo va, nimahselang hei Lalpa, vawiin ni ah harsatna ka nei a, ruah sur hnuaiah tui lian nen he lei hi Lalpa, engtin nge ka zawh kai ang min tanpui rawh tiin Pathian hnena tawngtai ta a ni. Chutlaiah chuan a chhanna Lalpa hnen atanga lo thleng chu enge tih chuan Pastor hnuai lam en lovin chung lam en rawh tih chhanna a dawng ta a ni. Tah chuan Pastor chu inngaihtuah chhuak ta zawk mai a, A ni maw? a ti ta. Tah chuan a bag chu han ak tha leh a, lei chu zawh tur chuan a pen phei leh ta. Hrui chu vuan ta, hnuai lam chu thlir loin van lampang chu en ta. Lei chu zawh phei ta zel a, zawh phei ta zel a, a tawp chu a zawh thleng thei ta a ni, an ti a ni. Aw, tui kha a lian tawh lo vem ni? Ni lo ve. Ruah sur a han tawh em mi? Ni lo ve. Ruah pawh a sur ngaiin a la sur buan buan a, tui pawh a hma aiin a kuang a rawn sang tial tial a, tui lian pawh a nasa telh telh emaw tih tur a ni. Nimahselang kha pastor khan engvangin nge kha lei kha awlsam takin a zawh kai theih? A en tur zawk a kha a thlak thleng a ni. A hnuai lam tui lian ringawt a thlir kha chuan tui lian so bulh bulh leh nu bulh bulh mai a han hmuh khan a lu a ti hai a, kal thei lo a ni. Nimahselang tui lian nu bulh bulh mai chu thlir lovin chu pastor chuan a en tur lampang zawk van lampang a en a, tah chuan awlsam takin chu lei chu a zawh kai thei ta a ni. Vawinia hian keini pawn kan thlir loh tur hi kan thlir thin avangin Thlarau nunah hian mi tam tak chu kan thang thei lo a ni. Piantharna lo chang tawh teng te pawn kan thlir loh tur khawvel tukver atanga kan thlir thin avangin kan chava kan mang anga hmasawn thei lovin chu harsatna chu kan indelh beh tir thin a ni. Vawinia hian kan thlir tur dik tak van lampang Isua Krista kan thlir a ngai a ni. Vawinia hian hei hi i hre thar leh ang u. Lawng chu tuia awm tur a siam a nia, mahse tui lut lovin an tih angin vawinia hian keini Kristian ringtute hi khawvel sualna karah hianin awm mah ila sualna in a chim bo mai tur kan ni lo tih vawinia hian i inhre tar leh ang u. Sual Setana hi Isua Krista hian phuar beh mai a la tum si lo. Vawinia hian sual Satan thil tih theihna hnuaiah khawvel sualna tui fawn so but but leh nu bul bul karah leng mah ila, vawinia hian kan thlir tur Isua Krista thlir ila, sual sualina a chim pil, a chiah pil, a delh beh mai tur kan ni lo tih vawinia hian i inhre thar leh turin inhre thar leh turin ka inchah duh mawlh mawlh cheu ni. Ramtiam lam pana leihlawn kan zawh lai, kan zawh mek lai hianin he khawvel sualna harsatna te thlir lovin mang anna tuipui fawn vel karah hian kan thlir tur Isua Krista thlir zel turin vawiin ni ah hian kan inchah tak meuh meuh a ni. Stefana kha Kristian te zingah martar hmasa ber a ni a, ani pawh kha engtia engvangin nge huaisen takin a martar theih kan tih chuan ani pawh khan lung a rawn vawmtu, lung lian pui pui a rawn dengtu tur te kha tlir lovin Bible a kan hmuh engin Stefana chu ṭingṭi a, van lampang a en a, vanin hawng a hmu a, Pa ṭhut phah ding lama thu Isua Krista a han hmu zawk a, chu chuan huaisen takin Stefana kha a martar tir ta a ni. Stefana pawh khan anmahni denghlimtu tura rawn kal lunglian tak tak kengtute kha en se chuan maw a zam ngei ngei ang. Nimahselang ani chuan a en tur dik tak zawk van lam a thlir zawk a, vana Pa ding lama thu Isua Krista a han hmu zawk a ni. Vawiinniah hian keini pawn miten Min sawichhia in elrelna leh harsatna chi hrang hrang kan nih loh pui pui te pawn min puh pawh ni mai thei. Nimahselang chung chu i thlir lo vang u. Chutiang karah pawh chuan kan thlir tur dik tak Isua Krista van lam thlir zawk turin ka chah duh cheu ni. Chu chuan huaisenna pe dawn che ni. Vawinia hian mi tam takin hei hi kan hre lo thuin a, harsat mang anna kan han tawk a, sawichhiat elrel it sikna te, Kan han tawk a, kan nih loh pui pui na ten min min han sawi bawl bawl a, chungah chuan chhang let ve te kan chak a, beih let ve te kan chak thin a ni. Mahse unau duh tak, van lam lo thlir zawk ang che. Chutiang harsat nei tawh chang pawh chuan vanah Pa ding lama thu, Stefana ang khan, Vana Pa ding lama thu Isua Krista lo thlir tlat turin ka duh cheu ni. A nih loh chuan e, Heng harsat mang anna te hian min tibuai leh thin. Davida leh Goliatha kha kan sawi leh lawk teh ang. Davila, Davida leh Goliatha chungchangah pawh khan Israel sipai te khan palianpui Goliatha kha an en khan an hlava an khur a, an puan in atangin an chhuak ngam lo a ni. Nimahselang Beram vengtu Davida khan tunge a rawn hmuh ve le? Beram vengtu naupangte Davida erawh kha chuan Goliatha lampang kha thlir lova enge a rawn hmachhuan zawk hmuh theih loh Pathian a hmu ni. Davida kha chuan hmuh theih loh Pathian a hmu a, kei zawng feite, feite te, awm phaw te keng lovin Israel Pathian i chawva hmingin ka rawn thawk a ni a ti zawk thei a nih chu maw. Israel sipaiten Goliatha ropui zia leh chak zia, awm khauh zia an hmu a, an hlav a, an khur a, an puan in atangin an chhuak ngam lo. Nimahselang, Lal Davida ve thung erawh zawk kha chuan hmuh theih loh Pathian thil tih theih zia a hmu a, chu chuan kei chuan fei te fei te te, awm phaw te keng lovin i cho Israel te Pathian hmingin ka rawn chhuak a ni, a ti. Hnehna ropui tak a chang a ni tih kan hria a ni. Lal Isua en hi Kan damna ni tih vawiin ni ah hian kan chakna huaisenna min petu ni tih vawiin ni ah hianin kan hriat reng atan ka duh a ni. Numbers bung 21 ah khanin kan hmu a, Mosian thlalerah dar rul a khai kang a ni. Rul chukna miten Israel fate a chuk a, an damna chu enge? Dar rul khai kan en apiang khan damna an chang a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian sual Setana hian he khawvela kan awm chhung hian min chuk hlum tum thin mah se lang maw? Kan en tur Isua Krista Kalvari tlang hi i focus ang u. Chu chu i thlir tlat ang u. Sual Setana hian engti kawng zawng mahin min tihnat theihna dan a nei tawh lo. Kan tan Kalvaria Isua Kristan hnehna a rawn chang tawh a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian sual Setana'n nasa takin rawn bei thin che mah se lang, i thlir tur Kalvari tlanga Isua Krista thlir turin ka duh che a ni. Vawiin ni ah hian sual vanga hliam tuarin i thlarau nun a chau em? Krista en rawh, damna pe ang che. Online a lo thlirtu zawng zawng te hei hi i inzawt leh ang u. Dam chhung khawsak eizawnna avangin i rilru hah eng. Covid 19 hrileng avangin kan hnathawh tur te kan hlauh a, harsat mang anna, inchhung khawrah retheihna ten min tlak buak a dam loh natna ten kan mang ang em, kan rilru hah em? Isua Krista en rawh, vawiin ni ah hian thlamuanna a pe dawn che a ni. Nula tlangval inkarah te, nupui pasal nupa inkarah te, hmangaihna avanga hliam tuar mek te kan awm em? Vawinia hian Isua Krista hnen thlen rawh anin a hnem thiam ber ang che. Kan thlen loh tur kan thlen hruin a, min hnemtu tur nia kan hriat te hnenah kan thlen hruin a, mualphona min thlentu te an ni leh si thin. Vawinia hian hmangaihna avanga hliam i lo tuar a, nula tlangvalin ngaihzawnna kawngah rilru nat takin i lo awm pawh a ni thei. In nupa inkarah harsat mang an nai nei a, rilru nat na i lo nei a ni thei. A thlen tur dik tak Isua Krista hnenah thlen rawh, anin a lo hnem thiam ber dawn che a ni. I thil tum leh i ruahmanna zawng zawng vawiin niah hian ṭhiah sak vekin i awm tawh em? I future plan zawng zawng engmah lo maia hnuhthlak vekin i awm tawh em? Isua Krista en rawh, Isua Krista thlen rawh, an in beiseina thar a pe leh dawn che a ni. I tum loh leh i beisei loh pui pui vawiin ni ah hian i chungah thil a thleng thin em? Isua Krista en rawh vawiin ni ah hian thar thawh leh rawh, beidawngin kun mai suh vawiin ni ah hian i thil lo tum tawh te beiseina leh ruahmanna i lo neih te phiahthlak sak vekin i awm tawh em? Isua Krista en rawh vawiin ni ah hian an in beiseina thar a pe ang che. Kan en tur dik tak vawiin ni ah hian en turin ka duh cheu ni. Natna, taksa hrehawmna, chhungkua ah tawk kan awm em vawiin ni ah hian chung avang chuan kan lungngai a, kan nui thei lo vem, thenrual kawm thei lo in vawiin ni ah hian kan awm em, harsat mang an na in min tlak buak em vawiin ni ah hian Isua Krista en rawh a lo ti dam ang che. Kan en tur vawiin ni ah hian Isua Krista en turin ka duh cheu ni. Itsik sawichhiat elrelna avangin vawiin ni ah hian i rilru na ngawih ngawih em? Lal Isua na tuar zo tawh si, Isua Krista kan en a ngai. Kan rawngbawlpui te vangin kan lungngai a, kan kan rilru a na a vui chang kan nei em? Kohhranah te pawh ni selang, Kan ngaihdan lo a thil a kal chang a vui leh lungngaih chang kan nei em? Isua Krista en rawh a nin a thlamuan cheng a hlimna pe dawn che ni. Chuvangin vawiin ni ah hian engkimah hian Isua Krista harsat mang anna paltlang kan nih lai mek pawh hian kan en tur dik tak Isua Krista en turin ka duh cheu ni. Kristian hlabua hla lar tak mai leh hla ropui tak mai 259 a khawvel hru chhuak ila Lal Isua ang hi Thianghlim leh fel kan hmu lovang tih hla kha a pawi lo, a pawi lo, chatuan nun na chang thei ilang, it is well, it is well tih hla kha vawinia hian a tawp khar nan kha hla rawn chhuah dan kha han sawi ka duh. A ropui ka ti em em mai a he hla hi. He hla phuahtu hi Horatio Stafford a ni a, September ninga 1926 khan a lo piang a ni. Chhungkua khawsak tha tak mai an ni a, an hausa a, amah hi dan hremi ukil kan tih hi a ni bawk a ni. Chicago ah khuan law firm an tih ah pawh mite hmel hriat leh a lar ber pawl a ni. Chutih rualin chutiang anga mi hausa leh mi lar tak ni chung si chuan Kristian tha em em mai a ni a, an hun laia rawngbawltu ropui tak mai DL Modi-a kha an support tha em em mai a, a rawngbawlna te an zui thin a ni. Chutiang khawpa Kristian tha chu ni. A hausa bawk a, mi lar a ni bawk a, Kristian tha tak a ni bawk a ni. A nun chu han ngaihtuah teh u, chutiang bak a nun nuam a awm dawn mi a tih theih tur a ni tiro. Pathianin Malsawma fanu pali leh fapa pakhat a pe a ni. Tichuan mahselang malsawmna leh hlimna hengte hi a kal tluang put reng tlat lo mai. Kum 1970 khan an fapa neih chhun chu kum limi lek a nih laiin pneumonia vangin a boral a ni. An tuar em em mai a, an mittui pawh a hul hman a hul hmain a hnu kum hnih Kum khat lek, aw, kum khat lek a ral hnuah khan 1971 khanin The The Great Fire of Chicago an tih kang mei rapthlak tak mai Chicago ah khanin a chhuak a, chutlaiah chuan an neih rosum ni khat thil thuin an chan a kang fai vek bawk a ni. Mi hausa an ni a, Stafford, aw, Spafford te hi Mi hausa chhungkua an ni a, chuvang chuan an sum pei pun nan tiin real estate lamah khanin investment an ti ve a ni. Pawisa tam tak pei pun turin an dah ve a ni. Nimahselang kha kang mai khanin a kang ral fai vek a ni. Hemi tum hianin mi sing tam tak chhungkaw sing chuang teh meuh chenna in nei lovin an awm a, mi za tam takin an nunna an chan a ni. Nikhat thil thu lekin Horatio te pawh hian an sum leh pai kha an chan teuh mai a ni. Tah chuan a nipui pawh chu rilru na em em mai a, a hnu kum hnih na ah chuan 1973 chuan a chutianga chhiatna ina an chunga thlen tak mawlh mawlh takah chuan tiin vocation hmang turin Chhungkaw intihhlimna zin khawthawngna hun nei tha neih tha in an hre ta a. An chhungkua chuan Europe lamah zin tur chuanin an inbuatsaih ta ni lawng ticket an la a. Chu mai piah lamah an zinna Europe lamah an zin anga tin chu bakah England ah DL Modi an rawngbawlna nei dawn a, chumi ah pawh chuan tawiawm turin tel an tum nghal bawk a ni. Tah chuan an chhuah dawn a ruaiah chuan lawngin chhuak turin a inbuatsaih fel vek ta. Nimahsela, Horatio chuan hna tul pawimawh tak mai kan sel theih loh a nei ta tlat mai. A kalsan thei ta lo. Mahse, a nupui leh a fanu palite chu a tih beidawn a duh lo va, eng pawh ni sela, kan program hi kan cancel lo vang. Lo va kal hmasa ula, ka hna ka zawh ve leh kei pawn in hnungah ka rawn zui ve dawn cheu nia, a ti ta a ni. Tichuan, lawnga zin chhuak tur chuanin a nupui leh a fanu palite chu lawngah chuan an lo va chhuak hmasa ta a ni. Tichuan, enge an chungah thil thleng ta le? November ni 22, 1873 a lo thlen chuan an lawng chuanna leh British thir phur lawng lian kha tuipuiah chuan an insu palh ta hlauh mai a. Darkar chanve chhung lekin an lawng chu a pil bo a, mi zahnihin nunna an chan a ni. Chumi tum chuan Herosio hian a fanu neihchhun pali te chu a chan ve bawk a ni. A nupui chu engtin tin emaw chhan chhuahna zingah chuan a tel ve thei ta. Tah chuan England a thlen ve leh a nupui chuan a pasal chu thir hrui a thawn ta. Tah chuan a thir hrui thawnah chuan a pasal hnenah chuanin, Keimah chiah chhan chhuah ka ni, tiin thir hrui a va thawn a ni. Horatio chu a tliak hnawp mai a ni. A fapa neih chhun a chan tawh a, chutah a fanu pali a rualin Lawngpilah a han chan leh chu Horatio chu a na ti lutuk a ni. Chumi hma lawkin an sum neih zawng zawng tih theih deuh tawh tur kang maiah an chan bawk a ni. Horatio chu rilru na em em a, tah chuan a nupui awmna lampang England pan tur chuan lawng ticket a la ve ta. Tah chuan a zin chhuak ve ta a nih chu. Tah chuan a fanu te an pilna tuipui An zawh mek lai chuan he hla ropui tak mai a pawi lo, a pawi lo chatuan nunna changila tih hla kha Horatio chuan he hla ropui tak mai hi rawn phuah chhoh ta a ni. He hla hi Mizo missionary ropui tak Zosapthara khan a hla thlukin hla ropui tak mai a rawn phuak a, Mizo in kan sa lar a, mahse a original hla hi a ropui ka ti a. Chu tuipui cham dulh mai an kal lai chuan helai hmunah hian lawng accident ah a fanu palian pil bo a ni tih mitthla a cham chungin he hla thu hi Horatio chuan a ziak chhuak ta a ni. Hah a dam lung a awi, ka thla nun nuamin a leng tawh si a ti thei a nih chu maw Horatio hian a va han ropui tak em. Ka sual man a tlak zo ka zalen ta, ka fakang cross hnehna ropui a pumin an kheng bet ka phur leh tawh lawng aw ka thla i Lalpa fak mai rawh. Horatio pawh hian kha tuipuiah khan a fanu te hemi tuipuiah hian an pali in an pil bo a ni tih hre mah selang rinna mitin Kalvari tlang chu Horatio khanin a thlir a, It is well, it is well, a pawi lo, a pawi lo chatuan nunna ka chan dawn chuan tiin he hla ropui tak mai hi rawn ziak chhuak thei a ni. Aw ka thla, i Lalpa fak mai rawh, i Lalpa fak mai loh chu tih tur dangin a i chuang lo. Thihna in i chungah thla zar mah sela, harsatna in i chungah thla zar mah sela, i thlir tur dik tak Isua Krista Kalvari thlir la, Aw ka thla, i Lalpa fak mai rawh tih tur dang a awm chuang lo. Chu chu Horatio chuan a hre chiang em em mai a. Chu tuipuia a fanu pali a channa tuipui an kal tlang lai chuan he hla ropui tak mai hi a phuah ta a ni. Jordan tuipui phone in min chim vel mah se, ka nun Krista a ni tawh si, ka rilru a muang, thih leh dam karah pawh i thlamuanna aw mawiin min hnem a ti thei a nih chu. Vawinia hian hei hi keini pawn kan innghahna lo ni ve rawh se. Kan en tur dik tak Isua Krista i en ang u Kalvari tlangah khawvelah harsat buaina ten min chim mah selang, sualna tuipui phone te so bul bul mah selang, Isua Krista i thlir ang u. A tawpah phei chuan Hiroshio hi an awmna Chicago lam atangin Jerusalem-ah an pem a. Fahra enkawlna te, hospital te an din a. Pathian rawngbawlin a tul em em a. Fapa pakhat Lalpan a pe leh a. Mahse lang chu pawh khawsik sang tak avangin a boral leh a ni. Chumi ah phei chuan a rilru nal tuk a, Lalpa hian min hrem a mi a ti hial a nih chu maw. Vawiin ah hian kan inzawt ve thin em? Pathian lak atang hian hremna ka tawk ta em mi kan ti ve thin em? Nimahselang Horatio hian maw a rinna chu Pathian ah a hlauh a hlau a, Lalpa a fak zawk a ni. Diel Modi te a inah an rawn leng a, an rawn kawm chuan an nupa in an thusawi hi va han ropui tak em? An chungah chhiatna a thleng mawlh mawlh chung khan Lalpa rorelna ni ah chuan keini chuan vuina tur reng reng kan nei lo. Pathian hmangaihna hi van ropui tak em an ti thei a ni chu. Chu chu vawiin ni ah hian chu nun chu keini pawn kan nei thei tur chu a ni. Khawvela harsat buaina ten min chim thin mahse Lalpa rorelna leh kan chunga ro a rel danah hian vuina tur reng reng kan nei lo. Pathian hmangaihna hi van ropui tak em ti thei turin Kalvari tlang i thlir ang u vawiin ni ah hian ka inchah duh tak meuh meuh a ni. Chu mai a ni lo, a hun tawp dawn lamah phei chuanin malaria in a tlak buak a, a rilru a la buai zui a nih chu maw. Lalpa rawngbawlin a hun a hmang a ni. Mahse chuti chung chuan a hun tawp lampangah pawh rilru buaiin a la awm zui a nih chu. A hun tawpah pawh Mount Zion-ah Jerusalem-ah a ruang hi phum a ni ta. Khawvela hla sak hlawh ber leh hla thil ti thei ber a ni hial a ni. Vawiinniah hian online-a min lo thlirtu zawng zawng te, kan awm hmunah theuh pindan chhungrilah he sermon hi kan lo ngaithla nih pawn ka chah duh cheu chu i awmna hmunah khan rinna mitin Kalvari tlang lo thlir ve ang che aw. Kalvari tlangah Isua Krista i tan khen beihin a awm asin. Chu chu i damna tur chu a ni. Khawvel harsat buaina mang anna te thlir lo la, khawvel tukverh chu khar la, nimahselang van lam thlirin Kalvari tlang Isua Krista kan damna Lal Isua hi en zawk ang u. Thlarau leh tisa ah damna min petu tur Isua Krista lam kan thlir theuh theihna turin kan thu tih rik zawng zawng vawinia thu kan sawi zawng zawng te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Awle, tunah chuan kan hun te, kan inkhawm te tih tawp nan Pathian hnenah kan tawngtai ang e. Lalpa min hmangaihtu van ropui mi engkim siamtu, vawinia i awmpuina leh i kaihhruaina avangin online inkhawm te kan han buatsaih leh thei a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawinia khan Lalpa thuchah famkim lo tak maiin kan sawi a, tinungtu Thlarau Thianghlimin a ngaithlatute thinlungah Lalpa khawngaih takin hna han thawk la, han tinung ang che. Thlir tur dik tak Lalpa Isua Krista kan thlir theihna turin Lalpa kan rilru ngaihtuahna te lamah min hip sak ang che. He khawvel tukverah kan dak a, kan thla phang a, kan mang ang a, kan lungngai thuin a, kan chunga enge lo thleng dawn tiin Lalpa lungngaihna leh harsatna in min tlak buak thuin a ni. Mahse chutiang karah chuan damna min petu, thlamuanna min petu tur Isua Krista chauh thlir thei turin i mite Lalpa vawiin ni ah hian min tiharh thar leh ang che. Khawngaih takin Lalpa nang kan hnenah lo cheng ang che. I awmpuina, i kaihhruaina, i malsawmna kan dawn zawng zawngah lawmthu kan hrilh a che. I hlakah hian kan vui lo ve, Lalpa. Kohhran min enkawlna ah pawh hian Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian a bik takin Sitapuri Kohhran member zawng zawng te i kut ropuiah ka rawn hlan e. A te ber atanga lian ber thlengin Lalpa nangin vengin awmpui la, thlarau leh tisa ah Lalpa nangin malsawm ang che. Tin, vawiin nia online a he sermon lo ngaithlatu zawng zawng te pawh Lalpa khawngaih takin i thlarau thianghlimin thuam la, nangmah cho an thlir a, Lalpa nang chuan in nghahna an dam naih lo nih theihna turin vawiin nia i thu ngaithlatu te pawh Lalpa nangin malsawm ang che. Chu chui Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan rawn dil e. Amen.